Pathian hruainain kum thar sanghnih 26 January ni khat kan lo thleng ta a, tunah hian Vanghmun Baptist Kohhran kum thar lawmna ruai buatsaihna hmunah kan awm mek a, thei ang ang kan rawn ti lang ang a, then te pawh kan rawn kawm ang a, kawm theih te an awm a nih chuan chuan fatu in an buai mawp mawp a, hei helai hian ka ti lang hmasa ber ang helai hi hei bawlhhlawh umm bawlhhlawh paihna tur siam pawl an ni e Purawia ho in pek a te pek hnu a te pawmawia te tichuan khilai khi sa channa hmun a ni a saw lamah sawn nakinah thei chuan an kal tho vang a ahh sabel kaihna tur te a ni a nula hovin an ṭam an sil mek bawk a ahh nakinah a rawn kawm lawk dawn che nia tlawm lo sa siam tur zat vel he lamah hian hriat hi ka rawn kawm dawn che nia enge nangni eng department nge u vo ho in aw u vo hi a va in ring ve enge khawi ang e kal dawn aw alu vel pawl ni maw hei chu alu vel pawl an nia aw space a kal thei dinhmun ah an ding reng a nih hi helai hi purun purun chan ho an ni e dar engzat ah nge inchhuah zingah awm awm dar sarih ah maw nizan ah dar engzat thleng a inmen eee dar hnih leh chanve an meng thleng a zingah dar sarih an rawn chhuak leh an fak awm e helai hi Rotling nuam i ti em Christmas leh kum thar enge vang hmun a rawn hman a nuam han sawi teh tawi te in a nuam engtin nge kal leh dawn ni ruk velah a Rotling a Mizoram lamah sorkar hna thawk in a awm tawh a Zoe. Ni zan ah dar zat ah nge i mut? Dar khat velah a ni le tute nen nge ar in kan? Kang lo tak tak maw? Khawi Cindy awm em? Khawi Cindy birthday lawm nasa deuh mi aw? Cindy birthday nen ni zan kha helai hi bal chan pawl an ni e tlem in lai chuan senior deuh riau mai umm la senior helai hi tleirawl ho Marinai ho in tleirawl ho. Amah pawh khu tleirawl a nia chuan he lampangah hian sima mah nge in chan ve sawhthing mi sawhthing purun var ah tha e awm sang tho thei lo zang in men vei hmel tehlul nen aw aw Laltimoian tunah hian min hruai min hruai zel dawn a. Tuma helamah khan phei ang a umm ar pawh lai ar puah pawl an nia an ar hei helai hi mison veng lampang leh veng chhak lampang chan deuh a ni ang a ar pum engzang a in puah pum sawm kg engzat bawr veng a ni ang le sawmthum bawr vel a pum khat khu kg thum bawr vel ang a. Hisap a nih hmel a, ar pum sawm nge 30 bawr vel tunah hian puah mek a ni a, helaiah hian lo rawh pawl te pawh an awm a, an rawh sat hianin fai takin an sil leng a, an chan dawn a ni. Davis! Ar hi puah vek khan a mi? Teuh na a. Ve kho tawh tih aw. Ni zan lamah i meng rei em? Rei ve tho mai. Dan sa. Sawpani meng thleng maw. Ta te te nen hian mi. Ani chu sawpani mai na mu tawh. Men pui tur nei lo ni maw. Awm em awm ni zan nuam em? Nuam khawp mai. Zaikhawm nai kal em? Kal e, kan lam zak zak e. Ah tha. Kumin chu zaikhawm a nuam khawp mai a Christmas zaikhawm te an thal hei Pathian in min hruai thleng a thalai te zaikhawm na lamah an kal tha a nuam viau mai. He lamah hian an tam an tam sil pawl an awm bawk a Dindin engtin nge i lo thlen a Ngate nge nimin a rawn kal ve lo aw TKP program a rawn kal dun ang e aw siam thar tlem in la in la value deuh value deuh mi Baptist thil te chuan in thlahrun awm deuh mai thei maw. An tam hi tam thawkhat turah ngai ila helaiah hian hei engmaw la lah hi an rawn zawn hi vawksa maw vawksa chansa bel khat chu an rawn chawi phei der tawh mai a he lampangah hian kan rawn phei thuak thuak ang umm kan rawn deuh vawiin hian sa hi engzat bawr vel nge siam kan inbeisei. A vai thu ang e. Kua leh panga bawngsa sawmkua. Bawngsa sawmkua. Sa hi pum bukin thum hnih. Thum hnih a. Sangha phei sawm pakhat. Christmas ai khan a tam hret ta mi aw. Hret. An ti tam hret. A ni tak chu. Christmas ah pawh khanin kei sawmkua chung lampang vawksa leh bawngsa kha chu siam ni thauhin ka hria a. Lawm awm e. U Vana nge eng department nge helai hi? Sa vek maw? Mei department saw lamah sawnin bawng bawng talh ho mi saw lai mi saw va kal hnai lutuk lo mai ang bawng an khawih a kaw chhung te an tih vangin kan ti lang lo mai ang a veng lai tlangval ho an ni e tichuan helaiah hian sa an chhuang ang a chaw tahan chaw chhumna a ni nghal dawn em chaw chhumna chu a piah a piah hretah sawnin thuk a awm a. Helai hi chu sa sa bel kai tur ho an ni e Ramdika te ho u Ramdika chu vawk sa siam tur in ka hria tawh chuan helai hi vawk sa tihian vawk hi an zo tawh ami u Pekim a vawk sa beng hi hei pawhin in la ti hei hmun khatah hian in then hrang leh dawn tih na ni maw a a tam tham deuh a tawp deuh avangin an then hrang leh dawn a chuan he lamah hian kal ve leh lawk ila. Ka kan kal leng a au siam thar hi lo awm leh tho mak lutuk sawlai khan kan kawm zo chauh a lo awm leh daih ni hi a helaiah hian bawng sachan pawl an awm mek a venglai lam chan deuh a nih hmel a venglai pa ho leh tlangval ten an bawr laih mai a helaiin an chan zo tawh a ni ang helai an chin a thu ho bethel veng tlangval leh pa ho chu helai hian kan kohhran hruaitu te an lo thu khawm laih mai a sachan te fatu te min lo uap a hnai buai deuh deuh te pawh an awm a kan la kawm tho ang helai hian kan kohhran chairman upa Ramlianzuala leh secretary upa Lalchawiliana te upa Lalropuia te helai hian upa Lalnunsanga leh upa Ramthianghlim te an awm a chuan kohhran committee hei Pu Silianmawia te pawh an awm bawk a a rem dan danin kan kawm chhunzawm dawn a kan kohhran chairman upa Ramlianzuala hi han kawm hmasa ila Christmas kan hman tawh atanga sawi duh i neih te leh tun kum thar vuak vel hrim hrim ah kohhran boruak eng nge zaikhawm boruak te sawi duh i neih chuan khawngaihin min han hrilh la kan lawm khawp ang. Lawm e. Kumin Christmas kan hman hi a nuam a a ropui ka ti a i kohhran mite kan phur kan thil tihna kawng tin reng a kan chanvo a kan active vekin ka hria tih turah chu tumah kan tlan che lo mahni tang theuhin kan ngai hei hi a lawmawm ka ti a tin hei tun hma deuh kha chuan ruih lo chungchangah te Hian kan buai thin a, kumin chu hetiang awm awm hi ka hmu lo reng reng a, Christmas chhung leh ruai ṭheh chungah te zaikhawmna te pawh han pai awm pawh hi ka hmu lo, a ru ka lo tih chu an awm maithei, heng te hi ropui ka tia maw, Christmas boruak a ti nuam lutuk, tumah tal buai kha kan awm reng reng lo, tin. I biakin program kan ngai pawimawh inkhawm kan tha em em mai ni. Kan khat mur reng mai a, chutiang bawkin zaikhawm te pawh kan tha. Thalai te an phur a, tin la hruaitu musician te kan nei tha em em mai te hi kei chu ka fak lo theih lo va, an inpen hi ropui ka ti. Biakinah nen zaikhawmna nen hma an hruai a, anmahni avang hian zai te pawh hi A nuam kan ti lo thei lo, thlarau chu ni mahsela. Thlarauin a mang ka ti lo thei lo heng kan nau te hi a ropui ka ti a kumin hi hlawhtling ka inti hei kum thar pawh hi kan phur chho viau mai e kan che leh suau suau mai a chuvangin hlim takin ei vawiin ni leh zaina pawh kan bang leh ngei ang tih kha ka beiseina a ni e. Awle a lawmawm lutuk e kumina Christmas leh kum thar kan hmang tha viau ning ka hria chibai aw Upara. Ani pawh Kohhran Committee member a ni a, kan Kohhran Secretary hi kan lo kawm chhunzawm lawk ang a, Christmas ah khan ni 26 ah ruai Christmas ruai kan ṭheh a, kum danga kan la tih ngai vak lo nia kan hriat chhun lamah inkhawm a awm lo va, Zampuiah chuan kan chin ṭhan vak loh niin kan hria, kumin ah Vanghmun Kohhranin inkhawm lovin ruai fatu te kan buai mawp mawp a, tichuan. Variety program te pawh kan hmang a, zan lamah inkhawm kan nei ni mai a, kha experience a kha enge nangmah mimal ngaihdan ang te pawhin sawi la a tih chhunzawm chi i tih nge ih a tha i ti em tih chungchang kha kan zawn hmasa lawk ang che. Aw kumin khan Vanghmun Kohhran khan inkhawmna nei lovin ni 26 ah hun kan hmang a. Aw. Keimah mimal ngei dan chuanin a tha ka ti a, nikum lam te pawh khan lo kalpui kan tum tawh a, mahra chu kan la ti thei chiah lo a, hei kuminah kan han lei tan a, fatu buai te a lo nia mi kan buai a, inkhawm tura han inbuatsaih leh te kha thil hau tak leh hahthlak tak a nihna chin te pawh a awm a, tichuan hei ruai committee lam ten Mi fatuna lamah te mi tam zawk kohhran ina Christmas ruai Christmas kan lawmna program a niang khan ruai te pawh hi Pathian hminga intawhkhawmna hun atan tiin ruahmanna fel tak neiin an siam a, duty hrang hrang te an siam a tichuan ruai fatute hun hlimawm tak kan hman kha kohhran mite inpawhna tha tak a ni bawk a, tiang chuan kum dang aiin nu leh pa lam te kohhran hruaitute pawh hei fatuna kan fuan khawm tam a, a nuam em em a. Tichuanin variety program te kan han hmang ho bawk a, kha kha a hlimawm a, a nuam a, Pathian hminga kan thil tih tho a ni a, khang te pawh kha Pathian ropuina tura kan tih a ni a, a tha ka ti a, tin kuminah a vawikhatna atan kan tia. I program te chu duh thusam chu a pha chiah lo a, kum leh zela ai tha zawk a program te kan buatsaih theih phei chuan hun nuam tak hun hlimawm tak ni turah ka ngai keimah mimal ngei dan chuan. Awle awle a lawmawm lutuk e. Zawhna tam tak zawh tur a awm rualin kan zawt chhunzawm zel lo mai ang a. Upa ropui a awm a. Christmas leh kum thar chungchangah emaw ihh vei zawng deuh te pawh a lo nei thei a kumin Christmas ah hian kan hman dan hrim hrim ah te eng nge sawi duh i nei chuan min han sawi sak ve zawk ta che. Ka lawm e. Vei zawng han tihah khan chutiangin thil ropui tak vei zawng ka nei hran lo a, amaherawhchu Christmas hi a celebration lamah hian kan kal Na ta hle mai tih hi rilru ah a awm a, Christmas awm chhan ringtute tana thil pawimawh Lal Isua Krista lo kalna chungchang hi kan hre vek na chungin kan rilru ah hian hemi ang mahin a lawmna a celebration hi a lian ta hle mai tih hi rilru a awm thin a, chu Mami Malu ngaihtuahna luahtu tak pawh a ni a, chuvangin Pathian thu takah hian Ringtute Kohhran hote kan intih chak hei aia chak zawka kan intih sawt tawn theih dan tur kawng hi ngaihtuah chhuah dan awm se tih laia te hi ka rilruah a lian thin a. Enge rawt tur kha ka hre chuang lo a, Pathian hnenah te dil ila. Pathian kawng kawng tih te chu rilru a awm a, chu lai te chu ka rilru a tu a ni e. A nih chu a lawmawm hle mai, kan hlawkpui tur a ngai lo. Helai an va buai ve hei upa ram teng leh maw te eng eng tih le? Aw hei i kum thar ruai atan hianin mi van nei zawn kan tum a, chu chu bawng lu leh bawng ke te hi mi van nei hnenah kan hlan dawn a ni. Ti chu engtin nge inhlan ringawt dan tur kha aw. Chhungkaw tin hming kan ziak chhuak a, tichuan nakinah an pawt anga chutah tang chuanin mi van nei ber leh a dawttu leh aw pathum an tiin ka hriat dawn chuvah hian pathum an pe dawnin ka hria. Aw aw a lawmman chu bawng lu te bawng lu te bawng ke te bawng ke te a thlawn a thlawn liau liau aw engmah lei ngai lo tiraw a khai. A lawm awm e upa la nun sang a awm bawk a hei ka pa nia ih thil kan zawt daih teh ang thil dang daih pa te mahni sela tunah hian hei kum tam tak nangmahni hun lai atang tawh pawhin ania anga ih Christmas hi tiang hian a huhovin kan fatu luai luai a ah hlim takin nuam takin kan la ti chhunzawm zel thei chu a ni a tun hma leh ah tunlai te chu a danglam tawh lutuk ang a. Tun atanga kum 25, kum 30 hnu daih han ngaihtuah ta ila, han thlir ta ila, hetiang hian kan la fatu ho thei angem? Engtin nge i kohhran te hianin hetiang hian kohhran mite hi kan la huaikhawmin leh kohhran member te hian tiang hian Christmas bik a nih chu ih leh Christmas leh kum thar angah te kan la fatu ho luai luai thei angem nge nia Ih kan changkang chho zel anga hei catering te a ti pawl te inruaiin hiring kan tih tir tawh mai angem tih lai te kha i ngaihdan han sawi teh. Nia, hei fatu hi eng emaw kum chuanin kan induh khawp lo khawp mai a, harsa te kan tih chang a awm mah mahse hei tun hnai ni kum atang khan kumin pawh telin kan fatu hi kan chhuak tha leh riau mai a, hei hian Beiseina chu min nei tir a, a chhan chu tun hma eng emaw kum hnih kum thum kal ta ang te thlir phei kha chuanin fatu tur pawh ka inhmu zo lo mai ang a tih rilru a awm hman a. Amaherawhchu chu tun atanga thlir a kum 25 30 a liam leh hi chuan mihring hi kan danglam chak ang reng a, catering service tha tawk te awm hi chuan kohhran hianin a awlsam zawng hianin a aiah programme te siamin Kan ti lo ang tih hi sawi har tak khawpin ka hria tunah hianin a chhan chu changkanna a ni pakhat a nghak a, fatu ho te nuam kan tih rual rualin eng eng emaw thil dangah te kan lo in kan lo in mang buai a zan lamah te leh thil dang dangah chuvang chuanin ih sawi har helai hi chu. I vawn nun hram hram chu kohhran hian a tum a ni. Kuminah pawh hian tih kha kan sawi duh ni mai teh se. A le lawm awm e. Hei ka pu par a awm bawk a. I enge kumin Christmas leh kum thar kan hman chungchangah hian sawi duh i neih chuan min sawi la. Nangmah hrim hrim ah mi mala i hmang nuam em? I hmang tha em? Ka lawm e. Hmang nuam khawp mai a. Hei kumin hianin ka hmuh dan chuanin Vanghmun khua hi kan lo sang hle mai tih hi ka hmu a. Chumi awmzia tak chu ka han sawi awmzia chu a bik takin kan decoration lam ho hi ka fak a ni kumin hian. Mi khua te leh khaw dang te han ngaihtuah hian hei keimahni Vanghmun bikah pawh kohhran pathum kan awm ta a, heng ho zingah pawh hian kan thlek kan thlek a, kan decoration hi chu a changkangin a ropui ka ti ang aw, hei hi Hma kan sawn hle mai vang hun hi kan lo va sang em tih hi ka hmu chhuak a ni. Tin chu bakah hei a huho a ruai kan han kil hi a tha ka ti em em mai a, kan inpawh tlang a, tunah han che huai huai nula tlangval kohhran mipui te kan han che huai huai mai te hi kan inpawhna tha tak mai a lo ni a, hei hi chhunzawm zel thei la ka duh a. Chu chu nitin Krismas hei hlim tak mai a ka han hmang tlang te hi Pathian malsawmna i vang hmun Kohhran te hian kan va dawng ropui em tih hi ka ngaihtuahin ka hmu chhuak a ni. Aw a lawmawm hle mai aw kumin decoration chungchang kha i rawn sawi a hei decoration committee ah chuan ka tel lo nain ih an lawm dawnin ka hria lawm thun aiawhin ka lo hrilh a cheng a nula lo than zami te tlangval a zui tluanga te hruaitu an ni a ih an lawm khawp ang kohhran hianin ah upa ram thianghlim hi ih hei kan kohhran sum lampang vawngtu te an nih avangin decoration bik ah hian kumin chhungin kumin han tih ila kum liam ta ni chu sangni 25 chhung khan ih budget engzat nge in dah a engzat bawr vel nge in hman ral ang le decoration bik ah hian. Aw decoration ah hianin. Kum kal ta 35 ah khanin veng sing sanga kohhran in kan dah a. Chumi atang chuan tunah hian a tawp thleng ka la en lo a, ka en chinah hian cheng sing sarih vel an hmang tawh a. Aw sing sarih vel chu an hmang tawh a, aw a lawmawm e. Ih decoration te pawh nalh tur a ngai la cheng sing sarih chuang an hmang tawh a. Ih a vaia chhut phei chuan nuai kan hawl thei mai ang a Christmas. I bawr vela an lei belh te nen phei kha chuan tiraw? Chu ka hre chiang tawh lo a. Aw. Pawh ni se. I Christmas dawnah khanin Kohhran Committee in kan rel thar leh chutah chuanin eng emaw zat kan sawm sawm leh a ni. Chungte nen chuan nuai te chu kan hawlh thuap awm ang e aw ka ti chu. Nizan khanin kan Secretary khanin a puan khan nuai leh tih vel chu kan hmang a ti maiin ka hria a, pawh nise hmasawnna niin ka hria. A ni chu kan sum vawng tu hian sing sarih vel a record a sing thum bawr vel an ken bel leh nen chuan nuai chu kumin chu kan hawl dawn ni maw tiraw e khai decoration ah pawh hma kan sawn tih lang a kan tang a kohhran hruaitu ten phal takin eh tiang chuan min sang sawn sak zel a an lawm hle ang hei upa Ruathankhuma kan assistant secretary ni a enge Christmas leh kum tar boruak a nuam em. Nuam khawp mai turin hi kan hmang tha ka ti a, biakin lam pawh kan tha a, fatu hi kum dang aiin kan tha in ka hria a, Christmas te phei te chu kan hma khawp mai a, kum dang zawng zawng aiin kan che hmain ka hria a, hei kum thar pawi zan kan men rei ai chuan kan thawk chhuak tha in ka hria a, a lawmawm khawp mai a, mahse Christmas ruai theh nia Variety kan hmang tur erawh kha chu tlem chuan kum dangah chuan la inṭam that deuh ngai. Variety program kha maw? Variety program kha. Kan hman nawm tur angin kan hmang nuam lovin ka hria a. Kan hlut sak thiam lova Kohhranin inkhawm awm lovin ruaia puia pangin fatu ila tichuan ruai ṭheh hma te chu variety program angin hlim takin hmang ila tih kha Kohhran committee pawhin a rel dan a nia mahse mipui lam khan kan hrethiam lo niin ka hria a. Variety lai takah khan kan tlem a, ruai theh dawn erawh chuan a maka maka tam kha kan lo kal leh si a, kha kha a fel lo viau in ka hria a, kum dangah chuan hlut sak thiam ila tha khawp in ka hria. Kan la ti ngai vak lo ni vang te pawh a ni thei mai thei a tiraw. Kan la ti chak lo. Zaikhawm. Kan ti a. A ni leh zaikhawm boruak eng nge? Zaikhawm boruak chu tha khawp mai an zai tha a, a bikin kumin an thalai lam an fak awmin ka hria a, nu leh pa lam leh hruaitu lam an tlem khawp mai a, an thalai zat te kha chu kal ilang chuanin zaikhawm pawh aw leng lo khawp an ni thei turin ka ngai a, mahse thalai ten kuminah Zaia tan an la a, hruaitute pawhin an inpuih kha an hlawkpui hle in ka hria a, bang chuan zai pawh a tha a, a nuam khawp in ka hria kuminah kan zai khawm chu nuam tak a ni. A le a lo awm e. Helai kan kal nawn leh zuai zuai lawk ang a, ka pu fala hi ni ching khanin kan kal lai khan a awm lo a ka pu fala upa lal fala. Ani hi kumin Christmas leh kum thar te eng enge i hmang nuam em? Hmang nuam khawp mai hei kumin Christmas chu. Tichuan hei kumin ah hian nichin pawh khan kan zawt tawh kan kohhran hruaitu thenkhat te Christmas kha han thlir let lawk ila ni 26 bik ah khan heng laia kan la tih than ngai vak loh inkhawm lovin ni 26 ah chhunah inkhawm awm lovin ih fatu ten kan buai mawp mawp a tichuan tlai lamah variety program rei vak lo kan hmang a ruai kan ṭheh kha a ni mai a kum danga kan la practice ngai lo a nih avang khan ih thil thar deuh te a ni a eng nge nangmah ngaihdan hrim hrim ah a chin chhunzawm chi i ti nge tha i ti nge ti lo tih vel kha ka han sawi duh. Hei hi chu hman kum atang pawh khan ka rilru ah kei chu awm daih tawh a ni 26 a. Biakin a inkhawm kher lo va, kan zavai a, khatiang khain fatu kohhran hruaitu te leh a tam thei ang ber fatu a, heti lai hmunah, heti lai fatuna hmunah hian chutianga rilru eng thawl taka, zalen taka Krismas ruai han buatsaih kha a thain ka hria a. Chu ni lo chuan a then inkhawm a, a then inkhawm loh khatiang kha rilru kha a khingbai riauin ka hre thin a, chuvang chuan Ni 25 kan kohhran ina a ruai the lova inkhawmna kan hman tawh hi chuan a bak hi chu a ruai lampang hi chu ah zingah inkhawmna awm tawh kher lovin buaipui tlang ila tih kha kei ka duh zawng tak leh a tha ka tih kumin a hman. Ale ale a lawm awm a ni e. Tih tam zawk pawh hianin kan ngaihdan niin ka hria tuna i ngaihdan kha kan tawmpui a. Mizoram lamah te chuan an chinna a rei tawh a ih henglai Zampuiah hian a bik takin Keini JSBA hnuaia kohhran ho hi chuanin kan la ching viau lo niin a hriat a, ih tun hma deuh kha chuan kohhran hruaitu te khan inkhawm lo chung ti deuh tlat nge ni kan hre lo va keini chuan Conservative deuh hi an awm ve bawk. Aw aw. Lawm awm e. Enge nizan i meng rei em? Dar 12 chu ka pel dar khat dawn ni mai. A nih tak chu ale ale. Lawm awm e. Buai nawk nawk naiin helai hian kan ruai committee chairman upa Laltiama a awm a tlem in rawn tawt thleng deuh mai erawh a ni sa em mai. Ih secretary pu la tlawm lo khan inching khanin a buai deuh a nangmah ka lo kawm zawk cheng a ih christmas leh kum tharah hian sa engtiang nge ih kan siam dan ka hriat a chak awmin ka hria a christmas a mi leh kum thar a mi te danglam te awm em ah comparison te pawh neih nghal theih bawk ang a min sawi sak theih chuan kan lawm khawp ang. Le a lawm awm e christmas ah khan kan sa siam dan tlangpui hi Bawngsa kei 86, vawksa kei 90, arsa kha a pum bukin kei 35 a ni a, sangha hi kei sawm ai tlem lo ti tawp mai a, kei sawm chuang kan siam a. Tichuan kum tharah hian kan han ti pung hret a, bawngsa hi kei 90 vel siam turin kan ruahman a, vawksa kei 95, arsa kha kei 30 ah kan ta thla a, tichuan sangha chu a ngai kg. 10 chuang tih kha ni tawp mai ni. Tiang chu kan sachhum dan tlangpui a ni. A ni leh khami sa bakah khan eng nge item dang kan hmeh tur ang chi in tel ho kha sawi zuai zuai them. Item hi kan ngah deuh a, ka sawi kim thei dawn nge ka hre lo va. Sa a ni phawt a, bawng sa, vawk sa, arsa, sangha. Tichuan naupang te zual lam tan a tui chhum leh alu kan ro a awm ang a, tichuan bal leh changel bai a awm ang a, an ṭam hang a awm ang a, zawngṭah sawh a awm ang a, tichuan papawr a awm ang a, dal a awm ang a, salad a awm ang a, ih hmarcha rawt a awm bawk ang a, tichuan kawr thindeng bai hi a awm dawn bawk a India hian, tichuan chaw ikham lama ei tur kha fruit salad kan tih leh sertui a awm dawn bawk a, tichuan ka sawi kim in ka hria. Aw aw a lawmawm e, tichuan Christmas ah khan mi engzat bawr velin nge ruai ṭheh ang? In han chhut thuak thuak danin a mihring ang zat zawngin sawi mai thei a ni em? Ruai theh zat hi chhiar thiam a har khawp mai a, kan hisap dan chuan mi zang a chuang angin angin Christmas ah khan theh turah kan ngai a, a chiah hi chu sawi hlei thei lo va, kum tharah hian aia tam hret turah kan inngai. A ni le, Tihian fatu hei hrang hrang khang item te kha i sawi kha tam ang reng bawk si. Engtin nge chanvo kan inpek dan tlangpui naupang lam atanga puitling thlengin chanvo kan insem em engtin nge kan tih? Chanvo hi a thenkhat hi mimal hming bituk a pek ngai a awm a, entir nan sabel khat tih ang chi te, a tih ang neuh neuh kha mimal anga bituk hi a awm a, sasah tih ang chi te. Tin, a dang hi chu upa bial angin kan insem mai. Entir nan a puah lampang te, bawng puah turin chumi upa bial chu, vawk puah turin chumi upa bial chu tih ang khan. Tin, BKHP leh BMP lam te pawh tun kum tharah hi chuan zawngṭah zia leh bawl te pek an ni a. Hetiang khan a theih chinah upa bial anga inpek a ni a, mimal anga inpek pawh a ṭul zualah chuan a awm tho bawk e. A lawmawm e. Tichuan, zawhna ka lo zawt ve lawk cheng a, leh a na nih chin khanin an upa dangte chu kan zawt thuak a. Hei, tiang hian hun rei tak chhung fatu Tlawmngaiin kan fatu a, hlim takin phur takin kan fatu tlang thin a, Christmas leh kum tharah te. Tun atanga kum 30 vel hnuah hian hetiang hian kohhran hian kan la kalpui theih i beisei em? Nge nia ih midang ruaiin keini a minpui nawlpuia chu lo awl thawngin Christmas leh kum thar ruai te hi kan ti daih tawng em? Nge nia tiang hian hlim taka kan la tih chhunzawm theih i beisei kum 30 hnu lamah a nih chu rin dan mai a nia kha kha chu. Hriatthiam a har a. Keimah tuna kan ngaihtuah thuk a ngaihtuah thiam duh dan chuan a khawpui leh changkang zawk te thlir pawn hemi a catering ang hi chu mimal ang hian chuan kan tih tel tel a rinawm a, mimal ruai siam duh te. Amaherawh chu kohhran ruai hi chuan fatu hi thang leh thar zel te pawn nuam an tih chhoh tel tel ka ring a, chuvang chuan hetiang anga Christmas leh kum thar ruaiah hi chuan a nawlpui lawm e. A nawlpui anga fatu hi kan ruahman thiam chuan ih fellowship hlimawm takah changin ih kan kalpui telh telh zawk turah ka ngai. Aw aw a lawmawm lutuk chu chu kei pawh ih ka beisei a nia chi chhana ka duh dan takin min chhak niin ka hria a nikin zela kum 30 kum 50 pawh ral mah sela he kan tradition ti mai ang hei hi chu kan culture a beh tlat tawh avangin tih chhunzawm zel te pawh a thain ka hria kohhran te pawhin Hei hi chu kan kalpui chhunzawm zel. Beisei la nge i hmang nuam hrim hrim em kumin Christmas leh kum thar. Aw a lawm awm e kan lawm lutuk e. Fatu pawn pun belh zel an chin a tir lama kan rawn lak ai kha chuan tunah hi chuan kan tam leh daih tawh a. Nizan lama an men rei aiin. Rin aiin an rawn thawk chhuak hma viau mai a naupang hei bzp intermediate department chin te pawh kha an chinga ka zawt a nizanah dar hnih kan meng thleng an tia zingah dar sarih ah chuan fatuna hmunah an rawn thleng leh hman der tawh mai a tiang chuan phur takin kan hei christmas leh kum thar ruai ah chuan kan fatu a ni tiang hian a huhovin kohhran te. Christmas ruai buatsaihin buai mup mup mai a nuam kan ti tlang hle niin a hriat a han en reng reng ila tura pawh mai khu han ngui leh an hlim lo hmel an awm lovin a hriat a kan lawm tlang khawp a ni Pathian min hruaina a ropui a tunhma deuh kha chuan upa bial ang te pawn kan inthen a tiang chuan ruai theh dan te pawh kha kan han ahh ti danglam thin bawk a tun hnu hian a huhovin kan theh ta mah zawk a kan. Duh tlang zel niin a hriat a hei kan chhunzawm zel chu a ni a ih a nuam tak zet a lawmawm tak zet a ni tichuan kan hei tuna kan awmna hi a tih lama kan sawi ang khan Vanghmun Baptist Kohhran kum thar lawmna ruai buatsaihna hmunah kan awm a khilai khi biakin Vanghmun Baptist Kohhran biakin a ni a Vanghmun Baptist Kohhran hi kum sanga zakua 19 khan din a ni a. A din kum hi Vanghmun din kum tho kha a ni a tichuan Vanghmun Baptist Kohhran atang hian Kohhran hnih in dang tawhin sangha zakua 94 khan Zion Baptist Kohhran khu lam rul chu kawn veng lam te kha an in dang tawh a tichuan kum za Kohhran in kum za a thlenna kum kan khua pawhin a kum za a thlenna kumah chiah khan South Vanghmun Baptist Kohhran. Chu lam veng thar Vaivakawn chin an in dang thla ve leh a tichuan tunah hian Vanghmun khaw chhungah hian Baptist Kohhran pathum kan lo awm ve ta a. Tun hma kha chuanin a huhovin kan ti a member te pawh kan thahnem viau a tihian kan han inthen ta a amaherawhchu hmasawnna rah duhawm tak tak. Hetianga kan inthen hnuah inngai hle mai ila kan hmu ni te pawhin kan hria a tiang chuan kohhran ten inlungrual takin hlim takin nuam ti takin Christmas ruai leh kum thar ruai te pawh kan la buatsaih a kohhran programme a nuam a tin zaikhawm boruak a tha khawp mai a ni chin a kan kohhran hruaitu ten an sawi ang khan thalai ten phur em em mai a naupang lam ni se bzp intermediate department chin phei chu zaikhawm nan rawn kal thap thap thin a tiang chuan kuminah hian thalai ten christmas leh kum thar pawh hlim takin kan hmang a ni ah eng hmang nuam em mawi te nizan i meng rei em 22 vel thleng maw ah a nuam aw a lawmawm ale ale. Helai hi eng department nge zawngṭah ziat maw? Zawngṭah ziat hi eng ho in nge mawhphurh zawngṭah zia hi? BKCP in an mawhphurh a pi engkim hi kan kawm ang hei zawngṭah hi tu zawngṭah nge a va a va no ṭha ve hei. Eh nangni chuan in hre chiah lo ang tiraw a ziah lai vel chiah kha in buaipui tur a. In hmang nuam em Christmas leh kum thar vuak vet boruak hrim hrim. Aw kan hmang nuam lutuk. Aw eh. Kan siam pawh tui khawp. Aw a lo. Um tha e. A mawm hle mai. Chuan hei BK SP lampang pawhin an chanvo an hlen chhuak mawlh mawlh a ni a. An tang tlang a ni a nuam an ti khawp mai a. Hei inching khan zawngṭah ziat kha an tam vak lo a tunah chuan an lo pung ta viau mai a hei eng ho nge zawngṭah department ho hi tunge min chhang dawn BKHP a aw BKHP in zawngṭah an ziat mek a u Ramluai hi hmasa berin kawm tawp mai ila eng zang a ziah tawh kha. A ka hre chiah lo. Tlawn engzang i ziah tawh ang? Tlawn 50 vel chu ka ziak tawhin ka hria. Eh, a tha e lo awm e. A ni le, i hmang nuam em kumin Christmas te kha, nikum Christmas te kha? Hmang nuam a ni mai mahni tawkah te chuan. Umm, nizan i meng rei em? Nizan chu meng rei vak lo. A pian zan khan ka meng rei lutuk a kan pa thin a rim a. Aw, engtin nge i hman a pian zan kha? Nizan chu ka men rei san ngam ta lo a. A pian zan zawkah chu engtin nge i hman? A, ka leng kual vel a. Ka leng kual vel a thin a rim a. Lo awm e. Helai hian Pi Parkim hi kumin a hmang nuam ber pawl niin ka hria. Nuam i ti em? Kumin Christmas leh. Kumin ti thin ila aw kan hrethiam tho ang chu. Nuam khawp mai. Ka ni la zaikhawm na lam te enge boruak a nuam em? E khai ropui tak a ni nuam tak a ni. Vawi engzah nge i lam chuang? Zai apiangin ka lam ni mai. Aw a tha i an ni hi i kan zai boruak ti nuam tu te zing ami an ni a kumin Christmas zaikhawm kha kan sawi thin a nuam khawp mai a pi parking mi te ho an phur a. BKSP hruaitu te lampang in min tawiawm tha thin khawp mai a zawngṭah hi Christmas ah khan kan hmeh tho a Christmas aiin a tam nge a tlem tunah hian tunge min chhang thei ang. Christmas ka ai chuan a tam ang a. A tam ang a. A ni le Christmas ah khan a bang meuh lo an tia enge. A bang tawh mai thei tun ami hi chu tam tawh khawp mai. Umm a ni tak chu. Tui viau tur a ngai lo hetiang A lawng tawp in nge bu nen nge engtin nge tih dawn? Bu tlem te nen bu rawt sawm ban nen. Aw. Kan Chuan chu lo chu enge a tel tur ho a kha? Sa um. Sa um leh soda tlem leh hmarcha rawh hmui a ni mai. Um um. Lawm awm e. Tui viau tur a ngai la nu ho in an han ti tak tak chu tui lo thei lo a ni. Ka pi duh i hmang nuam em kumin? Hmang nuam e a. Hei kum thar kan lo thleng leh ta enge kum thar ah hian hmachhawp te i nei em mimal ang ten. E khai hmachhawp chu a tam dawn la sawi thei kual a ni lo. Umm thlai hmun i nei dawn em ti daih teh ang. Nei dawn lo. Nei dawn lo a a hlawk lo a aw ni tak chu tihianin he lamah pawh hianin an lo ziat ve mek tho va. Pula nun chhan a ho in an lo ziat a enge helai bial hran deuh in lo siam a enge awmzia hei lai bial hran in lo siam a sawlai sawn an awm tho bawk a enge in tel ve duh lo mi sawlai sawn helai chu chuan mawi an party nia hmang nuam em e hmang nuam ani mai lo awm e kan hmang nuam e Kan ngur pawh khan hmang nuam. Aw, a hmang nuam in chu chuan a hriat tawh. A ti maw? I hmang nuam em Christmas te kha? Hmang nuam a. A ni le nizan i meng rei em? Ka meng rei chu ka ni phawt a. Aw. Mahse kum thar zan kha kum hlui thlah zan a ni a. Umm. In bal khat kha min thar em? Kum thar zan kha kum hlui kan la thlah ka thlah liam a. Kum hlui kum hlui ah khan hun hun a rei lo te ah Christmas kan hmang zo a ni. Chu chu kum thar kan haw hian ho tak khan kan awm leng a. Enge? E dik chiah lung a leng lawk a ti maw hi mi uang thei ve tak mai a ni a min ti hlim thin em em mai a ni tlai lamah ruai kan ṭheh lai te pawh kan ti lang tur ah ngai ila tun dinhmunah chuan hei fatu tam zawk an la buai a sa sa bel kai ten an chhuang kai tawh niin kan hria a saw lamah sawn an buai khawp mai a hian hlim takin nuam ti takin kan chanvo theuh te kan ti suau suau mai a hei hlu tak zet a ni. Kum thar ruai kan ṭheh dawn hnai tawh a. Ruai an ṭheh hmain lawmthusawina hun min hmansak turin Upa Lalropuia an lo sawm ang. Tunah hian tawngtaina Upa Lalropuia'n lawmthusawi Pathian tawngtaina a hnenah neih dawn a ni. tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian kan Pa vana mi, i khawngaih kaihhruaina Vanghmun Kohhran ten kan chang hi ropui kan tih a lawmthu kan sawi e. Nizan lamah kum hlui 2025 kan thlah liam a, i khawngaihna in min kaihruai a 2026 ni thar duam tak mai min hmuh tir a, Kan lawm em em a lawmthu kan sawi e. He kum thar hi i kohhran mimal tinte tan mal min sawm sak ang che. Tun hunah hian kum thar lawmna ruai kan kil ho dawn a ni a. Nangin mal min sawm sak la. Kan taksa, kan thlarau tan te thanlenna lo nih theihna turin i tih thianghlim sakna leh malsawmna kan Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Kan kan menu ho hi en thuak thuak ila kan tate enge kan chawhmeh hmeh tur ho chu ruai kan sawi diat diat la aw. Zawngṭah vanghmun special a nia. Aw vanghmun special chuan. Hei salad a nia salad hi sial tak a siam thil tui chi tin reng dah khawm a ni. Aw chuan a dawt hi. Bawngsa hi vanghmun kan inchhuan ve na a nia. Aw aw. Sai tui hmel khawp mai hei. A kha rawng atang pawn a dik. Rawng atang pawn a dik. Chuan a dawt chiah hi. A dawt chiah hi Mizo in kan ei san em em a tel lo chuan ruai a kim thei lo kan tih thin vawksa ngei kha a ni. Aw awle awle chuan hei hi. Hei pawh hi anṭam special. Anṭam special aw a sial vek a ni maw hei hi enge. Hei hi bai a nia aw bal te leh hei suri te nena bai a nia suri hi a tui Mizoram lam phei chuan aw changel pawh tel a ni maw chuan a dawtah hian. Tah hian papawr a awm a. Papawr a awm a, chuan hei te eng nge? Hei hi hei sachek a nia. Aw bawng sachek a mi. Aw bawng chek a nia. Chuan chuan hei kawr thindeng tui a nia. Hei dal dal sial vek a ni. Eh a sial a sial vek a ni maw? Sial counter kan ti. Okay okay a lo awm e. Tichuan helai hi counter number one a ni a. Hriati eng nge duty? Hei hei kawr thindeng. Ah okay awle awle duty rinawm e tihian kum thar ruai ṭhe kan ṭan ta a. Kan lo kal tlang lawk mai ang bawk a. Hei encounter nge arsa leh hei sangha tiraw. A bak hi chu a ngai vek tawh dang te nen khan a inang vek a aw hei arsa a nia hei hi sangha sangha khu a len hmel khawp mai en ru umm tui thawkhat turah a ngai ila arsa leh sangha counter hi chu a la lun vak lo a e khu lai khu thlang a khu kal loh theih lo awm tlat mai kan zuk kal lawk ang e khu lai khuan umm. Hei kan kohhran centenary building sak mek a ni a chungah hian naupang lam an lo awm tlat mai hei eng counter nge le aw naupang ho maw chuan naupang ho menu Maria i sawi zawi zawi thei em zawngṭah papawr chuan sa lampang hi. Arsa dal aw e a naupang chu a sial deuh an siam sak te pawh a awm a ni hei artui te pawh an lo sem zel a tlangval a eng a te a va han nuam em kum thar lawmna ruai. Nu te pawhin an dawh sak a fel fel eng sang i nei dawn Juliet arsa vawk tunge vawk sa ei tur aw bawngsa pawh a awm e aw in thleng kha dawh ru ani le vala nang eng nge ei dawn. Ani le Gabriel nang arsa an va han in ei tur sawi zel ru arsa ve tho chuan arsa chuan arsa chuan arsa chuan nang ni ho eng in ei dawn eng nge in tum eng sa nge in tum arsa vek ngati nge arsa vek in ei dawn le vawksa te bawngsa te pawh awm ania aw. Ei duh kha chuan eh helai te pawh hian rawn kal anih hi an va han pel hlawm em vel e Sangte eng sang ei dawn la hre lo maw a la chiang lo tunah hian saw lai maiah sawn dawhna awm tawh a an ei tur an la chiang lo a an ei tur pawh an la chiang lo Zoe Zoe awm em aw Auris eng sang ei dawn bawngsa leh vawksa ei dawn artui an sem sawn in chang pha ve ang em le. Nai in chan lo me. Cindy ni zan birthday in lawm em? Ka awi lo, ka awi lo, in lawm hrim hrim ang. Sawm an pawt hmasa dawn a ni. Ah. He lamah hian fruit salad buaipui ho tlangval zui tluanga leh a team te nula tha zawi te nula zawi leh nuempui Chhungkaw van nei tlangval in lu ah awm bawk a. bawng lu leh Bawiah a awm bawk a ni hi. Dawng tur zinga mi sawm a pawt dawn a ni. Top ten. En loin tikhan sawm a zuk thlang chhuak dawn a ni. Engmaw an dawn tur kha U Rafael? Bawng lu a van nei berin bawng lu an dawng ang a, a dawttuin bawng ke lian pahnih a ni ang a, a pathumna in bawng ke tlem a te deuh pathum an dawng dawn a ni. Tukin zinga kan upa tena chhungkaw hming an lo ziah kha ni ngei. Tunah hian Chhungkaw vannei pathum thlan chhuah a ni dawn a, sawm top ten kan pawt hmasa ang a, chuta tang chuan top five ah kan tla thlang a, chumi tang chuan top three ah an kan kal leh dawn a ni. Top ten. Tunah hian Upa Rualthanthunga'n a pawt mek a, tu tu nge a ni? An nih dawn ni hei, bawng lu lah chu lian tha ropui mai sia. Kan biakin kha nia, kan biakin thlang lawk ah hian hei bung pahnih a awm a. Sawm thlan chhuah a ni ta a, tunah hian kan rawn puang chhuak anga heng sawm atang hian. Chhungkaw van nei sawm. Siam mai tel i ring em? A kha lo le. Enge tianga tianga hei i man tawh em vai khat tal? I hetianga tak hi chuan ka la man chiah lo. Aw. Mahse vai khat chu agar tel ah khuan vawk lu chu ka man. Vawk lu i man tawh aw. Ei van nei in chu man hi har lutuk a maw? Chhungkaw van nei tu. Aw. Top ten kan nei tawh a, chhungte chu kan han chhiar chhuak ang e. Pakhatna Zosang Lura, pahnihna Laltanpuii, pathumna Kungchhingi, palina Vanlalpeka, pangana Lalrokimi Rawite, parukna Lalbiakthangi, Pasarihna VL Rema, pariatna CT Ngura, pakuana H Lalduhawmi, sawmna C Lalngaihawma te an ni. Khang kha kan top ten te an ni a, ta tang hian Christmas a hei dawngtute kha an nia, an lang leh tlat mai zui te hi an man leh anih chuanin aw an man leh anih chuanin kan chhui ang. Kan top five te min pawhsak turin Upa Lalnunzama kan sawm a, helaiah hian lo kal sela chhungkaw vannei top five min thlansak leh dawn a ni. Chhungkaw vannei sawm atang khan panga an thlang chhuak leh dawn a, ih ruai ṭhe tur te pawh an rawn la kal zel a khi khi lamah veng chhak lam atang te pawhin. Tunah hian a pawt mek a, top five tur chu te nge ni leh dawn ni. Upala Nunzama'n a pawt mek uluk takin. Aw top five kan nei leh ta e. Tute tak ni ang maw? Top five a inhlangkai te zinga mi pakhat chu Lalbiakthangi a ni. Tin, a pahnihna VL Rema, pathumna C Lalngaihawma, palina Lalrokimi Rawite, pangana Kungchhingi te an ni. Top five an lang leh tawh hei Top five te atang hian top three kan pawt leng a, top three te chuan engemawni tal chu an dawng tawh dawn hrim hrim a ni. Top three an thlang leh dawn a ni chu. Bawng lu nge bawng ke nge an dawn dawn kan han pawt leh dawn a ni. Dawh mek zel a. Ngai naupang line kha nia. Engsa nge in tu? Arsa a. A vawksa tu nge ei dawn mipa vawksa ei ngam in awm dawn ang e. Ka duh lo a. Ngawna nge ei dawn? Chhungkaw van nei top three kan pawt leh dawn ni tunah. En en awi lo ania a fair thawkhat. Pakhat. Aw pathum ka top 3 te kan nei leh ta e. Lawmman an dawng vek dawn top 3 chuan. Heng te hi chuan lawmman an dawng tawh dawn a. Bawng lu nge bawng ke nge ni an dawng tawh dawn a ni. Kan top 3 te chu Lalbiak Thangi. Kung Chhingi leh Si Lal Ngaihawma te an ni e. An tla ta, va han pawi em. Heng kan top 3 te atang hian bawng lu man tur a van nei ber kan pawt dawn a ni. Bawng lu bawng ke te man tur an pawt mek a pathum an thlan chhuah ho kha chuan an man tawh dawn a eng emaw ber a kha chu. A van nei ber hian bawng lu a man ang a, a pahnihna leh pathumna hian bawng ke pahnih. Tlar mek zel bawk a. Aw kan chhungkaw van nei final bawng lu dawng tur min pawh sak turin kan ES kha helai hian lo kal sela. Tu tak ni ang maw chhungkaw van nei bawng lu dawng tur tunah kan pawt dawn e. Aw kan nei leh ta result tu tak ni ang maw. Bawng lu dawng tur chu Lalbiakthangi a ni e. Helai hian rawn lak ni sela nakinah a ke pahnih ve ve dawng turin Si Lalngaihawma leh Kungchhingi te An ni e. Zanin inkhawm kha dar ruk leh chanve ah dar a ring a, dar sarih ah tan tur a ni tih Kohhran mipuite kan inhriat tir e. Counter duty te khan mahni mamawh ang kha inngeihven tur a ni a. Eh aw tui a tui leh pek dawn e hei chawi khama ei tur a ni chawi khama ei tur an lo buatsaih mek a nih hi. Salad leh zawngṭah ball a awm bawk a. Helaia dawh ho te pawh hi kan lo kawm pah zuai zuai ang aw eh kan dawh mek zel a ui beng sang ei dawn vawksa a va han chiang em ui chat te fancy nge ei dawn. Ei vek dawn uri chat. Upa ka nge upa ka sa ei tu em. Eh oh ni chu phone ang mang oh. Ei kim vek dawn maw. Ah palian chuan nge ei dawn ang. Bawngsa. Bawngsa a ah a lo awm e. Lamah hian a dawh hmasa pawl ten an lo kil tawh a. Kil mawp mawp zel tur a ni ka pu sang kha eng sang e i ei a e khai a ei teuh rawh eng in ti lo ang ei teuh ru ho zir A khai ka pu zara pawh ei teuh lo aw thlalak te pawh ngai a ni hi he lamah te pawh hian ka pu lu eng sang e ei vek ami umm a tha tha lutuk ei teuh tur kum thar ruai kan hreh mek a Jimmy in dam maw eng sang ei nei kha ei teuh ru aw va dawh belh leh te kha in lo hre ang e. Uluk hlawm khawp mai helai mi ti tak zet in an lo kil hei tukin zinga kan speaker kha nih hi Palalfala tuna chu program hi an full khawp a nimin lamah TKP lamin resource person an hmang a vawiinah kohhran lamah thu sawi bawk a aw chawi eng nge i ei vek ami insum dawn ang e kha aw engti em lo ang Pathian zat ah a lo awm e. Eee khai he lai te pawh hi Umm Pu Thapuia te chhungkua eng sang a inei helai nu ho thu khawm hi a okay umm ei teuh ro va dawh nawn leh ngei ngei ang cheu. Tin, dawmdunna counter hi saw ti lai bung kum bul khawpa bul ah sawn siam a ni a, Rain tlar mek a, tumah inthlahrung lovin kan fatute lampang zing lama kan tlawh ho kha an la awm char char a keini inkhawm ten kan kal bawk a, in hah tawh em avan? Hah lo e, umm han sawi teh umm hei hi bal leh changel bai bal leh changel bai tui thawkhat tur a ngai ang hei hi kawr thin deng kawr thin deng awn chinah pawh khan kan lo hmu tawh a hei hi dal bel a nia aw hei hi antam satui a thlak satui a thlak maw hei chu sial he lai hi antam vang hmun sial an tih ho kha lo ni tak tak a ni hi aw aw chuan hei eng ber nge tui lum a mi hi chu aw chuan hei helai hi sachek a nia maw umm Hei hi bawksa. E ka va la tam ve. Hei hi bawngsa suah lai nia maw. Aw bawngsa kha chu aw. Chuan hei hi eng a chek ami? Sachek aw sachek hi kan inchhuan ve na nia. Hei bawngsa. Aw ehe hei bel khat a la awm. Hei pawh la awm bawk aw sawtah an suak chhuak teuh tawh bawk a. Saw lam saw chaw chaw chhum ho ni maw. Umm. He lampang hi chaw chhum maw chaw chhum department e hei tha e. Helai counter hi in va awl ve nge awmzia ruat hlu eng counter nge hi a dang a dawh nawn na nih chu a i ha em hei a tha a lo awm e an rawn dawh nawn tan tawh em Rampui. In buai em? Buai lo e. Tah hian in kawl kim ve vek tho tiraw? Sa ho hrim hrim kha tui hmel khawp mai hei vawksa kan bawngsa an dah bawk a aw. Dawh nawn pawl a dawh nawn na counter a ni e. Kan speaker hian ei teuh rawh se kan ti anih chu zingah a sawi a sawi tha bawk a chuvangin ei teuh rawh se ramluai kan hmu leh tawh a tung zinga i zawng ta zia kha i ei dawn em? Ei dawn nasa rap thlak. Aw a ni eng sa nge ei tu? Vawk sa leh bawng sa. A tha ei vek tur. Aw ei vek tur. A tha ei theih zawng zawng kha chu ei vek mai tur a ni a. Aw awm e naupang ho eina kan zuk chhuk leh lawk anga naupang ho khuan engtiang takin nge an ei ve an en dawn a ni. Chin an dawh tur hre lo ho te khan ni em aw heng ho hi eng in dawh tak le bawng sa ni maw a ka hre thei mai in sawi hmain bawng sa. An dawh a in kham tawh lo Juliet in dawh nawn dawn em dawh nawn dawn lo maw dawh nawn ru in thlahrun awm lo ni aw in la leh dawn em vala la leh ula pui pui aw sawma ei teuh ru aw Blessy eng sa nge kha kha. Maw? I sawi eh maw? Aw arsa an va han tlang va heng te pawh. Zorin pui. I kham tawh ngei la ei mek. Ka la ei mek a. Eng sa ngei ei ve a. Eh khu arsa te pawh ka hmu. Bawngsa pawh a ei a. Zorin sang nang eng sa ngei ei. Sa i ei nang e. I dam tha lo mi. Anih hi va han khawngaih thlak em. Ei teuh rawh aw mahse umm helaiah hian ruai ṭheh kan hmuh ho zingah chuan inti nula deuh deuh an lo awm a Lawmsangpui i ei mi sa ei mi aw sa ei Fefe nang eng sa nge ei arsa rut nang. Ani a u a u ludi khan enge ei ve arsa vek arsa hi duh hlawm vek enge in dawh tak nang ni ho hian bawngsa maw vawksa te pawh ka hmu umm ei kawp tur pui pui ei teuh rawh aw in biru viau naiin in hmel tih lan loh chu kim lo tlat ei teuh ru aw dawh nawm kha zah lo tur ania aw umm Claudia sai ei na nge. Artui chauh maw? Ehe nang hi sa ei lo mawi lo a nih ava aw haw le helai hi tute unau nge Daisy eng sa nge ei arsa a nih leh Gedali te unau khan engin ei ve le arsa vek naupang ah hi chuan arsa hi a lar a ni helai unau hian enge an ei ve aww an ei ve dawn chiah a ni maw umm artui. Maybe i tla tep ani thutna kha kha fimkhur rawh aw a buk ang e aw i tam tawh sia maw a i rit tulh tulh kha te i hmawm khan i rit tulh tulh a maw hei erawh i thutna kha hmawr sia hei a kang daih ang hrem bal khat lek pawh khan a ti rit vak dawn che ania in dawh in dawh leh dawn em dawh leh ru eng lu a zah thla lo reng reng dawh leh kha in thlahrun awm lo ania aw. An han deuh tawh mi dawh. A va kal ve hei hi va kal ve ke te. Kan in hral kal khawp mai. I hral kal hle mai. A lawmawm naupang naupang hi chuan in alu hi sa ai pawn an ngaisang tak tak ah chuan sa ai hian an ngaisang a ni. An ni chu vawksa bawngsa tih vel ai mah chuanin arsa hi an duh a chuan alu kan an duh em em bawk a. Enge kha in rawn dawm thlak fir fer? Pudding. Pudding aw. Dawh zel a. Pui eng sa nge kal zawk vawksa nge bawngsa? Bawngsa hi kal zawk. Bawngsa kal zawk aw. Bawngsa hi an siam tam belh reng bawk a Christmas ai khan an siam tam a vawksa pawh hi an siam tam tho a hma ai khan tun dinhmunah chuan bawngsa kal zawk helai counter helai counter an counter pakhat zawkah hian kan zawt leh chin ang helai counter ah hian tate bawngsa nge vawksa tun dinhmunah kal zawk tun dinhmunah chuan bawngsa hi kal deuh zawk bawngsa kal zawk maw Vawi hnih vawi thum vel kan la nawn tawh a ni. Vawksa hi vawi hnih kan la nawn tawh a ni. Bawngsa kal deuh zawk chuan kan hria. Eh a nih chu. Bawng a sial bawk a ni tawh. A sial bawk a ni bawngsa hi chu maw. A tui hmel khawp. A siam dan in a zir bawk si a. Inhnial ang a ni kinah bawngsa nge vawksa a sial. Ei kalsan phawt mai bawng chu. Tawng ei teuh rawh. A khai khai sin ni rawm lo TKP ah pawh in tla hrun lo tu u vo i kim dawn em a a a khai a pawi reng reng lo kha kha chu in tla hruk ni min te pawh i rawng ka ka rin rin nen Bawngsa chu kal kan tih kha hei tunah pawh hian a rawn thlen belh leh a bawngsa chu kan chak tlang deuh a ni ang tun Christmas leh kum thar hnuaiah chuanin sakal ber a nih hmel eng rawh aw zing khan kan kal hmaih hlauh mai a sawlaiah sawnin kan va lut lawk ang. Kum upa kum upa lam aina nih hi helai hi counter pawh a awm a kan lo hmu mai ni hi kan thiam lo zawk a ni hei hi kum upa counter te rawh kum upa dawhna bik eng nge tah hian in dah kim vek em sa hi eng eng nge awm tah hian bawngsa chuan sangha leh vawksa pawh a awm te rawh arsa a awm bawk a aw item kha chu pawn ami ang tho kha a ni hi. In ha tawh em? Mi mi ha tawh em? Aw, kum upa lampang viltu te an ni a. Niching khan ka theihnghilh a pawn lamah kan buai lutuk a. Eng sa te ka inei hlawm? Aw, ka ro hnun, ei tui maw? A tha alawm awm e. Ei teuh ang cheu. Dawh nawn te kha in thlahrung ang e. Lam lam mai tur an rawn pe mai mai ang chu aw. Chang lo te pawh an rawn kal thei a lawmawm hle mai. Tan ei mek bawk a. Ka rawk em lottery ah khan in man leh tep a nia top 5 ah kha chuan i lang a mahse top 3 ah i lang ta lo a nih kha. Ni biak siam i kham der lo. I puar tak tak maw? Eng sa nge ei? Sangha leh arsa ei a. Ei teuh ru. Ka pung e, i ei tui em? Eng sa te nge kha? Vawksa te i ei em? Arsa maw? Aw, a tha e. Hetang ka pilin pui te pawh i chawi dawn nawn leh dawn lo mi? A ni maw? Eng sa nge i ei a? Vawksa te aw bawngsa i ei bawngsa i ei em? Bawngsa i ei ngam em? Ei ngam lo maw? In kham tawh lo a ka pi te ho pawh helam ah an awm a nih hi umm an rawn la zuai zuai a ni in chaw ei lai hi kan hmu chak a Pu Zual eng nge kha eng sa nge ei? Bawngsa leh vawksa. Eng nge tui tih zawk? A inang ve ve. A inang ve ve a, a nih tak chu. Tui ve ve. Tah hian kan kohhran upa upa entir muana a awm a, ka pu thlamawn eng nge i ei tui em? Ei tui maw? Eng nge eng nge ei sangha te? Aw a ni e thlai aw. Kum thar ruai ṭhe hrim hrim khan lu ni tiraw? Chauh lo. Enge in hmeh hlawm le? Kan ti din? Bawngsa te. Bawngsa te maw? Aw, a ṭha. Ei chauh ru aw. Khai. In dawh leh dawn lo mi? Kan rawn sawh bel dawn chu mi? Umm. In in puar maw? Eh khai a. Tha e lawmawm lutuk in rawn ei thei chu lawmawm hle mai. Awle helai ah hian ruai ṭheh zo hlim BNP Member ho kan hmu a a va din ve zel theih a nuam in ti em a nih leh nizana dar 12 meng thleng zawng ban phar ru e chhan chhan te chen meng thleng khawiah khawiah maw dar khat thleng nge awm zawh na sipai kim ah dar khat thleng nang remrawt dik Dar khat Rosalian. Inah. Inah. Chante khawi ngai awm? Inah. Inah. Moses khawi ngai awm? Venglaiah. Zon i en maw Zon sang nang. Inah i dam tha lo tawh nang chu. Vawiin chu raw i rawn ṭheh thei alawm awm hle mai. Eng sa nge in ei le? Bawng. Ah engmah. Aw. Umm. Vawiin khan in zai vek em? A tha e. Christmas leh kum thar chu in hmang tha maw? Tunge dawh thla zawng? In dawh thlak, in dawh thlak in la nei em? Ruma dik i nei tawh lo maw? Khek thei tawh lo ni maw? Umm a tha in fel lutuk a. Nakinah hal thlawh hal hunah in awm dawn em? Umm kan en vek dawn nia aw. Bye. Nui nizan ah i meng rei em? Nizan khan i meng rei ve dan zat vel thleng i hre tawh lo maw? E la dawn yes lak loh theih loh hal thlawh hal thleng ka la ang aw Zorinpui umm dah dawn in en dawn em engtin eng eng engtin nge kan dah ang ai engtin nge kan ziah vel ang enge a thupuiah kan hman ang zawna. Mi in en chak dan duh deuh te awm ang em? Ah, nikinah kan inhmu leh dawn nia aw. Umm. Tunah Lewis an lo ham chin ang. One, two, go! Oh ho! Ava han thiam em. Lewis nakinah hal thlawh an hal dawn nia aw. I en ve lo ang e aw. Emaw emaw lak tur Lewis. Eh aw thla kan la dawn alawm umm. Eh eh kha kha lak leh tur maw. Han maw le. A va han thiam em. Ania kut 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 ben bak a chu la thiam hek lo. I puar em biak mawi. Aw aw. Kha le kha le. Oi. Helai kan ruai chairman hi reilo te thil kan zawt lawk. Utiang. Vawiin ruai the hi Christmas nen enge compare in mihring kan tam zawk nge kan inang vel nge hmuh dan chinah en mai in han en thuak in. Thiam a har khawp mai a, Christmas ai chuan kan thahnem turah ruai committee chuan kan ngai a, Christmas kha zanga bawr vel a chin hriat thei lo vang hian a kan inchhal a, zanga sawmnga chho te kan ni thei ngem, nakinah a tawp lama hriat thei ang. Aw aw awm e, vawiin hianin ka zawh vel hian vawksa aiin bawngsa a kal zawk an ti zel mai a ih Christmas ah khanin eng nge khawi zawk nge kal zawk ti mai ang kan ei tam zawk. Christmas ah khan bawngsa kg 86 vawksa kg 90 kan siam a a ban dan atang chuan vawksa kan ei hek zawk in a hriat. Eh anih chuanin thil inthlak danglam deuh a awm a ni maw bawngsa tunah rih chuan kan dawh nawn tam zawk an ti a kan counter duty ten. Ruai ṭheh zo te la haw mai lovin kum thar lawmna hal thlawh te kan hal dawn a, tin naupang leh puitling tan pawn kum thar lawmna suit bawr a ni dawn a. Urin in thlahrung suh aw, han fight tak tak teh aw. I ei kim vek dawn em? Umm. Chawlhkhama pawh lam lam a ngai ang aw. Tate bawngsa chu in dawh belh in dawh nawn leh tawh a ni maw hei. Ti leh tawh vawi i rawn kal hnu khan vawi hnih vel kan va ti leh tawh. Vawi hnih in ti leh tawh maw. Saw lampang counter pawh saw ka va zawt a maw bawngsa kal zawk an ti tlat maw in chu. Aw Christmas khan vawksa kal zawk an ti tlat a. Hei boruak inthlak danglam deuh vang nge eng nge vawiin chu bawngsa kal zawk tlat mai. Amaherawhchu chu tawp tak tak ah lo chuan a hriat chuang lo ta tak a chula danglam thei tur a ngai ila. Zawngṭah ball hei BKHP ho in an buaipui tukin zinga an buaipui laih laih kha a ni. Chaw a tam a nia. U Ramhlun anga ṭam tawh hmel hle mai. Kum thar sangni 26 lawmna ruai kohhran ina buatsaih kohhran member ten kan hlut tlang hle mai a an ruai a kil hmasa te an tho va a dangin Batch dangin an rawn thlak zel a tiang chuan tunah hian engzat vel nge ei tawh ang hriat thiam a la har khawp mai a keini ang tan chuan u fak ni ching khan i phone i lo bia a engsa nge ei vawiin hian bawngsa ei maw i ei vek tawh em sa hi a khai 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 chutiang em em aw Richard. Nei tu em? Ni tak tak a mawl le. Aw. Khai kan rawn la vek dawn. Um. Ei lo ei teuh ro. Aw Zona thleng a lang miah lo nge awm sia. Aw ngawt rawh ai a tam a ni hi hria. Aw. City ang mai mai ka ni lo. Ei teuh ro. Um. Ram thar te pawh ei teuh ro. Mamon, dawh nawn dawn em? Dawh nawn zo chiah maw? À, tha. Ei teuh ru a din din. Ei teuh ang chu. Thei tura ka in ngai a. Video in ti mi kha. Moses in dawn nawn leh dawn lo mi engsa engsa nge ei a Vawksa leh bawngsa Vawksa leh bawngsa aw Anila pui enge nang i ei ve Vawksa chauh maw bawngsa i ngam lo mi Vawiin chu bawngsa kal zawk ania maw mahse Ei teuh ru aw Pilal dui te Andrew te ho te pawh aw U Sangpui nizan i meng rei em? Meng rei nang kan zai khawm a. A ni maw? Ei teuh ang chu kan tlan ei teuh ru a. Helai te pawhin ei nasa hlauh khawp mai. Umm. Magdalene, eng sang i ei ve? Vawksa maw? Ei va han naupangah chuan vawksa ei ka hmu awm chhun ni awm e. Arsa vek an ei a. Helai hian ei thar khan rawn awm zel mai a. Ka be khum. I ei tui em? Eng sang nge ei kha? Vawksa te mi? Umm. Umm hei tin khawi inring nghal ru la hawi ru a lak thei nghal. Khawi piadin oi thlalak pangha theih one two three umm. Hei ka pa ni hi kan ti lang leng e aw tin zingah pawh khan pakhum eng nge ei eng nge ei eng sang nge ei bawngsa leh vawksa ka nuapui nge tui ti zawk vawksa tui ti zawk maw Upi mawi hian eng nge tui ti zawk kan zawt ve ve mai teh ang tui ti ve ve maw Upi ei ve ve em aw a tha e mawiin hian bawngsa kal zawk an tia fatu ho sawn. E hei chu mison veng naupang ho an ni maw intinula ho ni hi hei an chawhmeh kan lo en thuak thuak a e kan hre vek tikhan in hmel chu aw en teuh ru aw hian ei kham tawh naupang thenkhat ho chu chhak lamah khian an lo in um vel tawh a hal thlawh hal te pawn la nghak a nih khi. Vak ding suak teuh suak teuh rawh arsa te pawh kha suak rawh aw. Tui dawn khawp mai a. Umm. Umm. Sangha lu dang te pawh kha suak rawh ei tur an tam vak lo aniang. Vak hian ei teuh ang che aw. Hei le naupang ho nghah hlelh a tlangval te pawh an nghak hlelh vek hei hal chawh boss Pu Rothanghluna hi a fak awm khawp a ni kum tin mai hian tian mi hi phur pui em em mai a zui thla nguah nguah mai hei en tur ho in. Hal turin a inbuatsaih mek a hei hi hmasa zawk tur a te zawk a nih hmel a hal thlawh hal hi chuan pu Thanglura hi phur thei em em mai a. A lo en tu lampang a lo en tu lampang te pawh hi focus ila tha ang hi lamah te pawh khian hei a lo en thap mai a. A thlir tu lampang pawh khi hmuhnawm tham tho a ni. Tah lek lek thin a amaherawh chuan duh angin a kal lo deuh nge a ni. A va tlawk thui lo ve. A bul lawk an lo man leh a ni hi hei. Aw an chhem thi leh phawt a. Thawk ta vung vung mai. Pakhat dang an hal leh dawn a sam 73 chang 28 an ziak kalh mai a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni tih kha a ni a pakhat an thlawh tawh a hei hi a awm leh a size pawh a inang tawk vel viau in ka hria hma mi nen khan. Thlawk ang maw thlawk lo ang maw a la hriat loh e. A thlawk leh ta e i chim ami ai mah khan a thlawk tha a khi a bil ta put put mai aw a in her rem leh a thli vang te pawh a ni ve thei a. Thlawk leh ta vung vung mai. Aw tunah hian fatu lamin an ei ve tawh a vawiinah hah takin an fatu a fatu lampang ei hun kha thleng ve tawh a nih chu an ti lang zawi zawi ang fatu lam hriati i nei hun a thleng ve tawh maw ei teuh duh aw. An fatu te hi u vul enge nuam i tih ber kha fatu nuam i tih ber u vul hian chu chu ruai theh ai pawh nuam ka ti ti a David ang sang e a vain ka i vek a e khai aw ngaihtuah i ngaihtuah awm lo tur a ngai ang le umm. Ông liền này sang ei. Ka ei vek mai. Ka ei vek a. Sangha bawk ai. Ừ, zom nang. Ei chikim bawk mai. Ei chikim a tha e. Isak va dawn le dawn em? Ừ, ka le nge chu ngai ang kan fatu te. Vaina an ha khawp mai a umi. Eng sang ei ei a. Bawngsa leh vawksa. Tha e. Rohlu enge ei ei tui em? Um. Tha. World Fair hi a hah khawp ang chu au nasa bawk a. Eng sang nge kha vawksa mi? Chikimin aw. Patu chuan chikimin ei tur mawi. Ka hawi dawn em? Nimin khan enge an pawh fuh sak te kha aw. Kumin chhunga sam ti danglam nasa ber kha PKP programme ah khan an pawh chhuah an pawh chhuah sak ringawt mai a. Ei teuh dawn nia. Debbie ei ve tawh maw? Debbie fel nen chinah thla min lo laksak a thla la tui nei ve lo a tia. Ei chauh kan fatu te ho an nih hi in dawn nawn dawn lo ami Johan nge in ei thei vak ka ring lo Johan te ho chu ei thei vak lo kha ni hrim hrim a aw TKP na thil inei siak an tih pawh ei thei vak lo Johan ei chu. Vel i kham dawn tawh lo eh khai Nikki ei tui em Ei tui khawp mai ei chiang e helai mi hi enge i hmeh a awm a a tui zia khawp mai eh tha e lo awm tak e helai kan fatu te ho ei teuh ru aw um chuan te te a A tha e. Ah, ei zel alo. Ale, tikhan kan fatu te i buai tak tak ha tak tak tam takina kan ei theihna tur atana inpe te kan ti lang vek seng kher lo a amaherawh chu thei ang ang hian an ti lang a chungah pawh lawmthu kan sawi a khati kha kumin 26 kum thar lawmna ruai. Kohhran Vanghmun Baptist Kohhran ina buatsaih a lawmna ruai kan ṭheh ho na te tin zing lama kan fatu te leh thil hrang hrang kan tih lan theih te chu ni sela Pathianin kuminah min hruai ang a Kohhran ina thupui kum thar thupui kan neih Pathian hneih tih kha Kohhran mite pawhin kan hlawkpui theuh beisei ila Pathian hneih tura kan inbuatsaih te pawh ngai a ni tih zawng kha. Kan video Christmas kha chu kan lo la ta chiah lova kum thar lawmna video kan tih lan theih chu ni se la min lo thlir sak tu zawng zawng te lawmthu kan hrilh cheu a inzavaiin mang tha kum thar chibai kan buk cheu a kum inah kum tha tak in tan lo ni se la duhsakna kan hlan a che u.